Sei chi, behlawi sei chi ang kha tiang ho hi kan la bawk ang a, a bul maiah awm a ni ta. A sen chi leh a hring chi hi ka chin pawlh a, a then chu hei lei te an si a, a then chu an lo chang mah mah tawh a ni hi chi tur ten awm rawh se. Heti lai hian hei heng hi vawikhat rawt hi chu kan la reng mai, nitin deuh thaw hianin chhungkaw kham ei tur hi awm ve tlat mai a ni. Aw tikhanin lehlamah kan zawng leh zel ang a, hetlamah te pawh hei lo uai fer fer a, mahse ka duain a then hi chu an la lian lo a, heng te pawh hi an la lian over lo a mahse. Helai chhung mi hi lian deuh tawh a nih khi, khilaiah khianin. Hei hei kan la ang e hei la lei la helai hnuaiah pawh hei hei pawh hi lak tham alo ni ve leh tawh a e hei hei pawh alo chang tep alawm tikhan hei ti zat hi an lo awm ve leh tawh a ni. Dang kan en leh zel ang. Hei pawh hi chang mai dawn nih hi. A karah han an lo hliah ve thin a. Kha kha ni ta se. Then khu chu ka la tawh lo laklawh a an chang tawh a chi tan an ni mai a pawi lo a. Helai kungah hian ka zam tir bawk a hei far kungah hianin an rah ve diah diah mai a. Hengah hian lo tham an awm tawh em tih te kan en ang a, nichinah khan leiah hianin a rah ka hmu a, duh aia chang tawh ang kha eh khu khu a chang viau em le, a chang vak loh hi chang ve deuh aw lo tho ang a chi ka ngah tawh tho umm tikhanin hemi kungah hianin hei hi la vil a pakhat bak hi chu la lo tham vak lo nih hi. Eng leh hei lo leh ang a han sang ve deuh a hei chu chi tur ania hei inkhai zar mai hei chu la nghak leh deuh ang tikhan vawikhat ei a awm chuanin a tawk lutuk mai ta khu hemi kung hi vawikhat kan keu nawn leh lawk ange aw hmuh mai a awm a lo chang hianin a chi chu ti em em in kan mamawh hnem si lo a a ui awm duh riau a ka hmu tha thawkhat viau chuan ka hria hmuh hmeih em em ka neih ka hre lo helai hian ka ching bawk a mahse hei hi chu a rah vak lo hmahni ah ka lo tawh a hei ni hmu lo lai a nih vangin tian a hnah hi an awm ve mai mai a. Hei te khu clematis hi a hun lo deuh ah pakhat a rawn par a a kung hian thin tum a hei an ro tawh a hei hi grape ka phun ve ania hei zam chho ve zel a tura ka tih chu nia ti hian awm se umm. Aw helaia watermelon zamna hnu ah hianin watermelon kha chu dawnfawh kha chu kan lo daih tawh a mahse u mei hi lo zam lut a he hei fangra par a mawi lutuk tah hian u mei lo zam lut a hei a rah hi ka lo hmu reng reng lo a a lo lian tawh khawp mai hei pawh hi a chan lutuk hmain kan la daih ang e. Helai hi mahni khanin el a hawn turin ka pawt thla deuh vek tawh a awm tawh mang lo ta. Helai hi changkha leh bawkbawn leh bihlawi vel inzam pawlh nuai ta. Aw helai chhunga u mei chu kan la leng a u mei hianin min kalsan tak tak thei hrih lo a hei an zam duh sia an rah duh bawk sia bul khat chauh ka chin kha ania mahse engin hei hmun hrang hrang ah lo rah a mahni pawh thenawm pa in min rawn pe leh tawh a a ei duh si lo a a ram lama lo rah kha chutiang vel chu kan ni ta hei rin loh deuhin pahnih kan nei leh ta nawlh mai u mei season a tawp tawh maw ka tia no tha lutuk leh nghal e hei chu duh leh kang nghal ila. Sangha te hi va lei hman ila chuanin sangha lu nena kan te hi tui a heng lai hi behlawi leh tih vel hmun ania hei changkha changkha tlem azawng hi lo rah a. Mahni khan ka lo deuh theuh a, se changkha hi hmuh ang apiang hi lo nghal zel mai hi ka duh tawh a chhan chu changkha hi kan lo nghal zel loh chuanin a rah hi lo chang thin a, a lo par a a lo tla a, a lo par ka tih a lo hmin a a lo tla a, bawkbawn hi chu an la teh deuh a la awm rih rawh se hei then an la par bawk a an la rah hman ang emaw October khawvawt October ah hian vawt thut ve thin a chu chu. Heng lai changkha pawh lo zel ang. A rawn vuah hnan hman ang tih chu hlawm khawp mai. E hei pawh hmin a lo tum der. Hei pawh hi la no deuh mahse kan la vang e. Tihian vawiin chu thil rah lo tur tur ah hi kan la vang a. Aw hei heti lai kan deck ah hianin um ei hnah in hei lo par mawi reuh lutuk a a chuai tan tawn rawn sen dang a tir chuan hei hian var vek a hydrangea chi khat chu nia mahse ah hming hran an nei a ka hre ta chiah lo a tichuanin hei kan deck ah hianin um ei in min ti khaw bawr vek a ka chhungten an sawi sel ngam si lova saw dawhkan ah te an zam a hei a chhuat ah te an zam a. A step ah te maw mahni pawh kan pawh fai nual kha. E kha i va thai nasa ser ser ve bawihte ngei zawn changpa ti zawng em ni? Pangpar mawi tak nen khan in va inchawih mawi ve. E e e e thai thiam lutuk. Chuanin hei min sawisel ngam chiah bawk si lova tlai hian u mei a lo rah a. Hei chu duh leh nghak deuh ila kar leh ah ka lo anga tuna inhnawk vak chuan tunah khan pahnih lai ka lo tawh sia. Chuanin kan kal phei ve reng reng anga kan ti lang ange hei tihian min zam hnan bum mai a, ah an sawisel deuh hlek a mahse an ti tha ngam vak bawk si lo a, a kawng lehlamah an ei ve duh tho bawk sia chuvang chuanin han in do dal viau kha an ti vak lo niang. Hetiang lai te pawh u mai chu hei a zam chho a, nichina ka zuk lakna kha hemi kar hi a ni ta, helai karah hian maw. Chuanin aw tikhanin hei hetah a rawn zam phei a, an bei uar khawp mai a, helai hi nichina ka bin zuk lak ka behlawi zuk lakna kha a ni ta, khu khu behlawi khu nakinah ka zuk seng bawk ang a, vawiin chu ka inhmachhawp ve nasa mai a hei, um ei awmna lama ka kal chhan chu hetlai a e-scoot zam hi hei hi e-scoot an ni thung a, tlai chung phei mi hi maw tihian hei. Heti khian an zam chho. I scooty hi ka ei ngai lo lutuk a hnah hi hetlai hian u mei engzah nge lo awm tih ka ka chian duh vang ania hei pawh lo rah leh tawh a hei chu la no lutuk hei han sih pawn hei hi kar leh ah la vang dang a la awm em aw ui ha eng in rawn inrawlh ve na chhan kha ka ko si lo cheu a. Ngai ngai in ti mi? E lo kal mawlh ro lo kal ro lo kal ro mi an zui nasa mai e khai zui turin awm te in nih hi e pakhat pawh rawn lawn chho ka ti an va han fel ṭek ṭek em tlai bawrah hian u mei rim ka hre tlat thei te pawh hi lo awm leh a nih hi pakhat chu puitling lovin khu a tawih a hei hi lo rah bawk a khawih chet lo a tha em tia fimkhur takin kan keu deh deng e. Hei pawh sen a rah puitling tak maw tikhanin kan la zo deuh thuak chuan ka hria a eng nge maw in lo tih ve duh aw in lo lawn ve mai ni hei u mei te kan en a u mei te u mei te pawh in hre ve bawk si lo tiraw u a hnah te kha lo em em ei teh u a tam si umm la ka rul e ka chhuk dawn i chhuk ang u step ah khan chhuk ula. A kawl ro kal kawng in la hria em? Hei a ro vek mai a eng erawh ka en tur ber chu ka lawn chhan pakhat kan kal lawk ang e hetlai hian e rah fimkhur a va ngai ve. Helai hian hei changkha nen a inzam pawlh nuak nuai mai a changkha hi rah awm em tih ka zawng a ni chhan chu a hmin pakhat lo tla keh a awm a hei rah chiam turin ka phut lo tawp a helai changkha hi chu. U mei chuan siam nasa hle mai a mep mep a. Khu ti laiah thung khuan changkha khu khu ka khawih ngai lo a, an rah puitling a anmahni pawh an an fere tawh a nih chu khu a rah khung rah ho khu maw khutiang rah khu ka zuk seng ange ka zuk lovang a heta tang chuanin. Hmuh chian a har a hmunah a chiang ang. Fangra pawh khut leh khuan a sen a, khu pakhat te. U Meina a a ti eng nge a hliah khuh hneh lutuk a an tha vak lo a, pakhat te chu lo rah ve tawk a nih khu. Khu khu ka zuk la lawk ang e aw, i zuk ka lang u aw. Hetah hnuai atanga kun lung ai vangin a ngai tangin kan chhuak leh dawn nia. Lo kal ru le, i chhuk ang u le. Lo kal ru le, lo kal ru lo kal ru. Hetah i kal ang, a hnuaiah ka lut dawn, i lo kal ve dawn em? Hmeltha ho, i lo kal dawn em? E khai an induh hrih tlat. Hei a hnuai ka luh kawngah khan mai a lo rah bawk a, mai pahnihin lo sen a nih hi. E heta pawh hi awm tlat mai hei, a pathumna maw hetiang lai te pawh hian awm tit tet a mahse puitling zo ang emaw a then an lo la par bawk a. Hetlai a changkha kha kan va lo tur tak chu nia i va kal nghal mai ang u. Ka i lo rah tha ve lutuk tawh alawm. Chunga mi hi chu sen em mai lo hrih lo ang aw. Hei kan la vang a, hei pawh i lo ila. Hei a hmin pakhat pawh a lo rah a lo rah kak leh vek tawh nge a lo rah hmin a lo tla ve leh vek tawh chi. Nakum chu helai bawr chu changkhat chin a ngai dawn lo a ang khawp mai hei. An mahniin an tla hmin zel mai a, an tla a, a chi khan intheh nghal ka ti mai a, hei hi ni leh a, tam vak lo, pahnih khat lek a ni e, hei fangra pawh kar leh chu kal vat angai a ni hi pakhat dang ka hmuh belh tlat, hetlai hian a awm bawk a, e hei pawh a sen, pathum ve lai chu rah ve a ni hi, ni lo se chuan rah that dawn teh reng nen ka phun pawlh nasa lutuk a. A lainat awm leh ling zawk aw ka ip te packet ang kan ang hi Orpington chhuk rawh le kha ang a ti a zucchini hnah te i lo chuk a tui pawh tui mi Orpington chhuk rawh le mam hi an ti ve ania lawn vel hi maw kha a thai leh ta ter ter mai e e e khai ka huan ti hian min thai sak a ka hal ka lo ka zo tawh tho a pawi lo mai mahse changpat an ei thin a tha lo tlat ka changpat lei ti tha tu kha. Hetlai pawh hi maite sen ka hmuh nia aw khute maite sen e Pathian zarah maite sen chu kan nei ve neuh neuh e umm kha tih teh kha ni mai changkha pawh lo tur vak a awm lo hei a sen te te hi an la ni tlat a tiang te te hi han lo dawn ralah chuan an te leh mah mah ka ti bawk sia thu chung te hian a inbih chho teh ang. Han chhuk melh chho ila maw a zia deuh em aw ah a awm vak lo a nih hi a duh tawk phawt ang hei iskut hnah chu bul hnih hei bul khat maw khu khu hetlai hian bul hnihna ka ching ve tikhan kha hei an zam chho ve diah diah a hetlaiah hianin deck ah hian an bawk a tikhan. Khi far kungah te an zam chho a, tlaiah hian a zik hian zamna an zawng bawk a, an va inpha man mai ang nakinah chuan farah hei pakhat a lawn tan bawk a, hetah hian um eiin ṭan hmun a khawh bawk a, sawt lamah pawh an khawh nasa mai, ṭhenawm pa ram lama mi kha chu kan va sut deuh vek tawh hetlai a zam liam ho kha, um ei bul hi kan en dawn nia aw taka um ei bul mak zia chu hei engtiang em em in nge. Hun rei lo te chhungin hetiang a turu hian an zung leh an bul hi awm theih ka tia hei bul khat chiah ka tuh ka tih kha tak tak ania hemi bul chiah hi hei te hi chu engmah ni lo hei a tawih vek ta engmah ni lo ta hemi bul chiah hi va aia min chawm tu kha ni ta ni hei engtiang nge len hman hei chu thi daih ta hei rawp vek tawh ta nih chu maw hei chu chhiar loh tur bul khat chiah e khus tlak ka hmu leh tawh heng ho hi lawm ngei awm thin kha ka thlai chin laiin. Kan that leh piat ang e a nal si bung hmawk mai chuanin hei an len a an len dan chu tikhan enteh enteh u ramhnuai hei ramhnuai a hruipui kan tih tak tak tarzana te ho uaina ang mai hi a ni a len dan hi tarzana te chu rawn kal se an uai duh ngei ngei ang tiraw Orpington kha ka lei tha ang a tinge in lo va hai a. E e chhuk ro le chhuk ro le aw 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 an fel ania tle zir zir ho hi hei Tihian an duh duh hian an suasam vel a tunlai chu kan inthlah dah a an zo lo khawp mai. Tunge zuang zeuh zeuh kha? Tihian ka chawlh ni chu ka hna kal loh ni chu inah te hian hun ka hmang a ni huan velah hei hi ka hun hman dan tlangpui chu a ni a. Khawnge in thiannu pakhat hi tui turin a kal a mawni le kawngkhar ka khar daih sia vawiin chu pahnih chauh an la tui hei an phawk leh lutuk a ka mang ang ru riau keimah taka pawh hi e i lo mang ang ve maw umm mang an hun tun hi hlim hun a ni lo mang ang hun a ni. Aw helaiah te hian tlem te awm leh bawk a hei kan lo leng e hei chu la sem te a. Awle hei changkha tlem azawng leh um ei leh khami behlawi sei kha a ni mai vawiin chu. October thla te alo ni tawh a, hei thlai em em a awm tawh lo a, a lo thlir tute zawng zawng lawmthu ka hrilh cheu a, in za vaiin ni hman nuam mang tha mutui leh vek u, ka inhmu leh thuai dawn nia. Orpington. Orpington hi phakar fing fal leh nalh ya.